Lungaihna leh manganna in min tlak buak hian a then te phei chuan heng thihna kan tawrh te hian khamuan te hi kan duh lo maw ni aw tih mai turin lungleng renga awm te hi thenkhat chuan kan duh zawk emaw ni tih mai tur a ni a. A eng zawnga thil thlir hram hram tura anmahni hmangaihtuten an zirtirna te pawh ngaithla tha duh miah lo, indawm kun tlat mai an awm thin. Kan nau duh tak Lalrinpuii a thlahna programme kan lo hmang dawn tawh ang a, kan hun hman dan tur tlangpui hetiang hi a ni ang a, Pathian thu te ka chhiar ang a, ka tawngtai ang a, chumi zawh chuan chhungkaw lam thusawi turin kan sawm ang a, chhungkaw aiawha thusawi kan ngaithla ang a, chumi zawh chuan Rev. R. Lalengmawia lusun chhungkua te tana thlamuanna dila tawngtai turin kan sawm ang a, chumi zawh chuan thlamuanna thuchah te kan ngaithla ang a, hla thlan awm sa sa in malsawmna in helai kan hun chu kan ti tawp ang a, tichuan thla te kan lak fel hnuah thlanmual lamah bialtu upa Upa H Buangthanga'n thlahna hun hnuhnung a hmang dawn a ni. Vawinia hian hei ka fanu mi rawn sunpuia rawn kal khawm zawng zawng te in zavai chungah hian lawmthu Pathian hming ka sawi duh a ni. Vawinia ka fanu chunga tia kan sawi tur hi a hrawm ka tia. Sawi dan tur pawh ka thiam vak lo ang, nangni pawn min lo hriat pui ula, ka dan nat dan kan sawi hmasa anga nimin tlaiah khan nu i rawn ka bawl peih lo nia aw ka nuam sam meuh lo a tia, i nuam sam loh chuan i leh zuk mu daih rawh ka tia aw le tia chuan a mu thla ta, chuan i rawn te chu keimah ka bawl thei lawm keimah ka bawl mai ang ka tia, chuan i rawn ka bawl a, chuan ka bawl zawh tlai deuh tawhah khanin ka zuk ko dawn a. Chuan ka zuk kawp a, chaw ei tawh ila chaw ei hun tawh hi ka ti a, chuan a bawk khup hian a lo mu a, ka nu ka ei peih lo, nakinah ka rilṭam hunah ka ei mai ang, chhunah thil kan ei a ka ei hnem si a, nakinah ka rilṭam hunah ka rawn ei mai dawn nia a ti a, chuanin a mu ta cher cher a, a bawk khup khan mu suh aw, bawk khup in mu ngai lo nia zangthal rawh ka ti a, aw a ti a, tikhan a bawk khup khan a mu a, a zangthal mai turah ka ngai kei inchungah ka awm a ni inhnuai awm ta. Ka chhohsan ta chuanin tukin zingah khan kan en leh khanin a mut ngai ang chiah khan a lo la mu bawk si a, intizia nge mawni chu le ka tia a u ka kai tho va, i pute te han ko hran hrilh teh engati a mut dan khu dik lo reng reng a mut dan hi ka tia chuanin tukin zingah kan en kha chuan mihring lo tling tawh lo kha a lo ni ta. Nia amah chanchin teh hi chuanin hei sangkhat sakua sawmkua pariatah khanin February ni sawm ah khan a piang a. Naupan lai te chuan naupang hrisel vak bik lo te hi ania, ama tawk te hian tunah hian a puitlin tawh hnu hian a hrisel ve deuh a, na pawh hi nei mahse sawi zen zen lo a ni hi chuanin damdawi te pawh amahin a inlei a ei ve leh mai a, ka chumi ka khami chu na han ti a han awm hi a nei vak lem lo a ni ni chuanin chuan inchhungah hian ka tangkaipui em em a kei phei chuanin tian ka awm hnawk reng mai si a. Ka hnawk hi a hnawk hi ngei thei si lo mah hi lo phiat ve leh zung zung a tikhan tunlai te chu a u lo haw lai hi nia u nen hian an inngai khawp mai a inchungah te an mu dawn a tun kar chho kar hmasa chho vel pawh khan inchungah hian an mu deuh char char tan unauin a pa damdawiin lamah te a pu dam lo awmpuiin awm chuan ka bulah te a mu a tiang khan e nizan kha chu umm a mu thla ve a chutiangin tiang tur kan ni ang tih ngei na pawhin ka hre lo a kei phei chuanin a hrawm hi ka ti em em a ni chuanin hei ka ta chang dawl tu ber hi nia hei lo tih ngai se dawrah kal ngai se hei phei lo zu kal mai rawh hei hriau zu lei rawh khawl zu la la zu lei rawh tia ka tirh ber te hi nia chu chu lawm tia min awm loh san tur hi ka ngai dawn lutuk a hrawm ka ti a kohhran te pawh in mi tawngtai na kan mamawh dawn hle in ka hria a a hrawm kan ti ni. Chuanin ama chanchin te te hi chuanin sawi tur vak pawh ka hrelo kohhran leh khawtlangah hi chuan a inhmang lem lo a sikul a thawhna hi nia tunlai chu mura i hrim hrim a mah hi sikul an chawl bawk a ah sikul an chawl bawk a tikhan i duh chen chen mu rawh tih hi ka ching a kei chuanin tikhanin nizanah khanin a phone hi ka charge ania aw a rawn tia phone chu a rawn charge a chuan a kinah a full hun a inlo phawi mai dawn nia tia. Amah khan rawn phawi mai turah ka dah ka phawi sak bawk si lo va, tukin zing thleng khan la in charge bawk si, engti zia nge maw phone pawh chu lak loh chu le ka ti rilru reng reng a. Chu chu nia naupang fel ve ang reng keimahni tan hi chuan a fel a ni ve mai ang chu. Midang tan chuanin kan hre lo a, keini tan hi chuanin kan kut ke ve ber te hi nia tian hlawh te an nei ve a, nutei te sikulah hian thawk a tian mi hi pe ve lawp lawp a, a duh zawng te leh a. Kar hmasa mai pawh khan nu pheikhawk ka chah nia aw a tia sneaker sikula bun tur ka duh a, ka chah nia aw tia aw chah rawh ka tia a pheikhawk thar pawh chu bun hman ta dawn lo nih hi chung vel te chu kan dinhmun a nia. Ni e, a bak chu a nutein nakinah rawn sawi leh mai rawh se, aw chu chu ka theih theih chhuak mai rawh se. Awle hei vawiinniah hian kan rin loh leh kan ngaihtuah phak loh tak maiin boruak dangin min rawn deng thut mai a, thenawm khawveng leh khawtlang te pawh kan tibuai em em a, tih tur pawimawh tak tak nei thul a lo kal te in ni tawh hlawm a, ih a hrilh hei thlak kan ti a, tih tur ber pawh kan hre lo a, mar chu thenawm te an rawn che sung sung a, kan hawi at lai tak maiin a tih tur ang min tih fel sak thlap mai a, thenawm te chungah pawh kan lawm em em a, hei pui hi Puiik tiin kan inko mai thin a, kan school ah hian LES ah hian kum li lai mai kan inzui a ti hian kei nen phei chuan kan inzui nasa em em a, nursery ah hian kan awm dun a ti hian kar khat chhunga tih tur hi ka plan sak a ti khan kar khat hma hian a ti zo vek thin a ni chang chuan i vawn ti chak em em ve te hi ka ti thin a ti khan a phur em em a school a thawh hi nuam ka ti ber a kei chu a tia tih tur dang te pawh hi kan kawhhmuh ve thin a tichuan lehkha zir zawm la ti khan a nih loh leh hmun danga Hnathawh te chak em ka ti, school a thawh hi nuam ka ti ber kei chu Mizoram chhuahsan hi ka duh lo hrim hrim, sikul ah hian ka lungawi tawk a ni hi a ti mai thin a, chuan tun kar chho ah pawh hianin kan inzui char char ti mai school admission te kan tia hei vawiin ah pawh puan than teh tur a lo thleng anga kan tia nimin thleng khan kan inhrilh a. A nute ka lo ti vek mai ang chu chu a ti a, tikhanin a tih tur te kan in plan sak vek a, a zam hi tha em em bawk a, vawinia pawh zirtirtu te pawh hian hre chiang hei parents ho pawh an lo kal a nursery ah kan awm dun a an ngai em em mai a ni zirlai te hianin parents te pawh khan an hria ang a, zingah hian school a kal hma thei em em a, Dariat leh Chanvarik hma te hian school a lo va hawng vek a, naupang a lo welcome a, tikhan naupang te a lo tihlim a, chang leh music a lo play a, hla a lo sa a, sound sound system ah tikhan naupang te pawhin thla muang em em a, an bag a lo dah sak sawk sawk a, tikhan a theih tawk chuanin phur tak hian a thawk ve a, naupang pawh hian a then te chuan kan ban dawn te hian kan la inkhua te lem tui kan la bang duh lo sin, miss pui te nen kan la inkhua te lem a la bang lo ang u te hian rawn ti ve thin a ni. Chuti khawp chuan naupang ten an ngei na ve a, keini tan chuanin a hlu ve em em a, Kohhran leh khawtlangah te chuan a thawh tam lo em em a, amaherawh chu school ang leh keimahni chhungkuaah chuanin a theih tawk hi a contribute ve a, kan uiin kan tan kei atan tak phei chuanin ih a pawi em em leh zualin ka hria ka mamawh leh hei inthlang lawkah hian ka han koh tawi chuan aw hite rawn chho vat a. Tikhan ka kut ke ve berin a chhuah kan ngeih leh i upui zu ko rawh u kan ti a, naupang te nen kan chhuak ho a, phur ve em em tikhan naupang tih hlim te i thiam a, naktukah lawk pawh hianin beraw tlangah naupang kan kalpui anga school chawlh lai a ni a, Monday te hi chuan chawl a tih khan kan hlim em em a, tiang khan tih tur kan plan ve nasa em em a ni, tun karah pawh amaherawh chu kan tih tur te chu engkim hi Pathian hianin kan chungah hian ro a rel a, keini mihring te chuanin i hun te han ruat mah ila, Kan hun te hi kan ta a ni lo a, darkar khat pawh hi kan ta a ni lo a, Pathianin kan chungah ro a rel a, Vawiindia pawh hian ka ngaihtuahna a thui em em a, zingah kan zu kai tho dawn a, khatiang a lo awm ta mai kha, mihring nun hi aw a va han ho tak em aw, ih chuvang chuanin in hmangaihna te hi lo neih nasat zual deuh deuh tur a nih hi ka tia, kan dam chhung hi a rei lo em em a, zanin a vawiina lo kal te pawh hi engtik nia maw chuan kan inkalsan leh mai dawn ta a, ih kan chetzia leh kan thil tihah hianin. Ih hmangaihna lo hlut zia te min hriat chhuah tir a, tin chhungkua kan in mamawh zia te, kan hlut zia te ka hre chhuak thar em em a, kei pawh a chang chuan kan hau dawt dawt thin a, tleirawl te an ni a, eh enge nun fel loh chang te pawh hi nei ve thin a ni, tah chuan kam khat mah pawhin min chhang ngai lo, a nute ka thiam lo a lawm min hau rawh hi ti mai thin a, ka khawngaih leh zawk hnuhnawh thin a, chang chuan na deuh hlek a kan hauh pawh hian ni e ka lo thiam lo a ni hi ti mai thin a ni. Chuan hei vawinia kan staff te pawh an rawn kal tha em em a, kan zirtirtu te pawn kan ui em em a, kan han hriat chuan min thawng em em a, tin zirlai nu leh pa te pawn lo kal tha hle a, hei message kan chhiar tukinah pawh uina hlir kha a lo tlar thla thuak mai a, a ropui ka ti a, keini kar min lo ui der pangpar nen puan nen in rawn thlah mawi em em a, in rawn chawi mawi hi a ropui ka ti a, kan phu lo tak zet a. Tin, vawiin nu leh pa hei thenawm leh kohhran khawtlang ten kan phu loin min chawi mawi a, keini chhungkua hian chhuan tur hi kan nei lo ve khawp a, kohhranah kan thawh hlawk lo a, kawtlangah kan thawh hlawk lo a, mar chuti chung chung pawha inhmangaihna leh inleinatna te in rawn lantir hi kan lawm tak zet a, Pathian a let tam takin malsawm cheu rawh se. Rev. Arla Lengmawia tawngtai turin i lo sawm ang. Pathian hnena i tawngtai ang u. Lalpa duh tak kan Pathian, kan chunga thil lo thleng thut awm hian kan hrilhai a, kan chi ai a, hrehawm kan tia kan van ruai thin a ni. Hei vawiinah hian tukin zingah ngei pawh Lalpa he chhungkua hian an fanu duh tak mai an kai tho zo ta lo va, chanchin kan hriat ve leh thei thei kan tlan khawm a. Rilru tawngtaina nen he chhungkaw tan hian Lalpa a la dam a te, rinpuina kalsan tak a la dam a te tan kan tawngtai mawlh mawlh a. Tin, mihring nun chhung zawng zawng hi i rorelna hnuaia awm a nih avangin hriat thiam loh te, a chang chuan nun rawng nia kan hriat chang te i awm fo thin a ni. Chung hun te pawh chu anni pawn an tawng mek nia inhriain i lakah an lo vui palh a nih pawhin thihna avang hian Lalpa an rilru nain i hming an lo sawi chhia nih pawhin ngaidam ang che. Thihna hi Lalpa nat em avangin i Fapa Lal Isua Krista ngei kan sual tlan tura Kraws dera a hnuk chah lai meuh pawh nang kan Pathian chuan i en thei lo a nih kha. Lalpa keini pawn fanau rochan min pek Kan duh ngawih ngawih te thihna avanga he dam chhunga kan han then tur hi na kan ti a, hrehawm kan ti a ni. Thiante hmel eng pawh kan zah zo lo va, kan tap bawk bawk thin a nih hi. Lalpa chutiang kan lo awm a nih pawhin thihna nat zia, mi a deh nat zia tharin min hriat nawn tir leh la, amaherawh chu tah ringawt hi kan tawpna ni lo sela, He thlan ringawt hi kan thlir chin ni lo sila, thlan piah lam erawh chu he thihna hmang hian kan zavain min thlir tir leh ang che. Tin, Lalpa'n Sina nu ten an sawi ang khan a hmun ruak a zau dawn hle tih kan hria a ni. Tumah mihring dang chuan an thlak thei lovang. Mahse, thlak theitu tur chu nangmah i ni tih hriain rinpui hmun ruak zawng zawng hian Lal Isua Krista hmel ro inlar sela, chu chuan a thlamuan thei ber an tih hriain, i thlamuan tun i khawngaihna kutah he chhungkua hi kan rawn hlan a ni. Lalpa nangin lo thlamuan la, mihring chuan engmaw chen chu kan inthlamuan thei. Mahse nangma thlamuanna chu khawvel ina an pek ang thlamuanna ni lo. Van thlamuanna dik takin thlamuan la, amah ngaia an ṭah dawn pawhin Lalpa an bulah lo awm vat zel ang che. I khawngaihna kutah kan kawl tir e. Tin, kan pastor-in thlamuanna thuchah a sawi tur pawh nung taka sawi theihna turin a inbuatsaihna ai tha zawkin a sawi theihna turin kan pastor pawh i thlarauin luah khat ang che. Heng te Lal Isua Krista hming thianghlimin kan rawn dil a che. Amen. Pathian thu lo ngaithla leh ila. Chanchin tha Johana ziak bung 14 chang 27 na thu hi lo ngaithla ang. Thlamuanna ka hnut chhiah che u, keima thlamuanna ka pe a che u, khawvelin a pek angin ka pek loh chu hi in thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se. Khawvela mi zawng zawng te hian Thlamuanna hi kan mamawh em em mai, kan dam chhunga kan nunin a mamawh ber te zinga mi a ni awm e. Mi lian, mi te, mi hausa leh mi rethei, mi thil ti thei leh mi hnuai hnung ber te pawh hian thlamuanna hi kan mamawh vek mai a. Mi thiam te chuan an sawi danin rilru lam zir mi research te bei a, Chutianga mihring rilru zirmi te chuan an sawi danin mihring te hian englai pawhin min chim theitu hlauhna te, manganna te, natna te, tin hmingchhiat hlauhna te, thih hlauhna te kan nun tihrehawm theitu hi englai pawhin kan velah hian 300 vel hi awm reng a ni an ti a ni. A makawm khawp mai. Chutiang chuan hlauhna chi hrang hrang, mangan theihna chi hrang hrang, retheih hlauh tuar hlauhna te, tuar hlauhna te, nat hlauhna te, hmingchhiat hlauhna leh thil chi hrang hrang kan nun min chimtu hi englai pawhin kan chheh velah hian a awm reng a ni tiin an lo sawi a. Chuvang chuan mihring hian thlamuan hi kan lo mamawh hle mai a, thlamuanna hi kan nun hian a mamawh ber te zing ami a ni. Kan chhungkua thil lo thleng thin te, keimahni mimal nuna thil lo thleng thin te, kan eizawnna kawngah te, kan thil tihna chi hrang hrangah hian rawng kan bawlna hmunah te hlei hlei pawh hian. Thlamuan hi thlamuanna hi kan lo mamawh khawp mai. Chuvang chuan Lal Isuan hei hi hre rengin thlamuanna ka hnutchhiah che u. Keima thlamuanna ka pe che u, khawvelin a pek angin ka pek loh che u hi tih hi a lo sawi reng a lo ni a, hei hi a pawimawh khawp mai. Manganna leh lungaihna hi mihring nunah a lo thleng cham chi thin a, kan nun min ti buaitu, kan nun ti hreawmtu, kan nun min ti mang ang thintu hi kan duh loh thil hian kan nun a lo thleng fo thin. Mahse heng mang anna leh natna te lungaihna leh buaina kan chunga thil lo thleng thin te hi Pathian thu atang chuan Lal Isua min zirtirna atang chuan heng hi kan kawl tura min pek ni lovin amah hnena kan pek let thuai tura lo thleng thin a ni tih zawng hian vawiinah hian sawi ka duh a. Isua hnenah kan manganna, kan lungngaihna, kan tuarna, kan natna te hi kan pek thuai thuai, kan thlen thuai thuai hi a pawimawh. Chumi avang chuan kan natna leh kan lungngaihna te a bo nghal tihna chu ni lem lo. Mahse, Isua hnenah kan pek a, amah amah kan tluk luh pui a, ama hnena kan intuk luh hi a pawimawh hle a ni. Pek let zel mai hi kan tih tur a ni. Kan thian pakhat chu a dam lova, a nuamsam lova, a hana niin a inhria a. Inentir turin medicine doctor hnenah a kal a. Investigation tih a ngai ni an ti a, biopsy te an lo la a, a rin loh tak khan cancer a lo ni ta reng mai a, a hnual hle mai a, ah ka hriat ni chuan ka nun hi a chau a, a rum a, ka mang ang a, hlauhna chi hrang hrangin min tlak buak a, ka nupui fanau te ka ngaihtuah a ti. Mahse. He ka lungngaihna leh ka manganna zawng zawng hi Pathian hnenah ka thlen a, Lal Isuan thlamuanna ka pe a chu a ti alawm mawle. Lal Isua hnenah ka pe let phawt mai teh ang ka ti a, Isua hnenah ti tak zetin ka inhlan a, ka inhlan atang chuan ka na chu reh hauh lo, mahse lungngaihna leh hlauhna hi ka nei chhin leh tawh lo reng reng a ni. A dik tak chuan. Hetianga na ka neih hma ai khan tunah hian ka nun hi a hlimna leh a thlamuanna hi a thuk zawk a ni tiin a sawi chhuak phial a. Kan manganna leh lungngaihna kan hrehawmna Isua hnena kan thlen hi chu chu Lal Isuan a duh ber a ni a, amah avanga thlamuanna kan chan theihna turin thlamuanna ka hnutchhiah a che u tiin Lal Isuan min lo zirtir a nih kha. Chu mai chu ni lova in thinlung mangang suh se a ti. Kan thinlung hi mangang lo turin min duh. Kan thinlung ber mangan chuan kan nun pumpui hi chu chuan a fan chhuak a, min ti hrehawm thin. Bible vekin thinlung hlim hi damdawi tha a ni tiin thufingte ah khan a lo sawi a. Hei mithiam ten an sawi dan chuan mihring taksa ah hian ah killer cells an ti mai a, natna hrik lo do let tu lo bei let tu thisen sipai hi a awm a ni. Natna chi hrang hrang lo lut thin te tin rilru ah thinlung tina a ti hliam thei khawp. Harsatna kan chunga lo thleng thin te a lo awm hian chu killer cells chuan natna hrik dotu pawl chuan nasa takin an lo bei let a, lo chin chauh ngei an tum thin a ni. Mahse, chu mihring ber mai chu a zam tlat mai a, a hlauh tlat mai a, a mang an tlat mai chuan tihngaihna a awm lo va. Thisen sipai killer cells te chu i natna dotu ni lovin a natna lamah khan an inlet zawk ta thin a, reiloteah chu natna tuartu mihring chu an chhu chau a an ti hlum ta mai thin a ni tiin mithiamte chuan an sawi a, a pawimawh hle mai. Lungaihna leh Manganna in min tlak buak hian a then te phei chuan heng thihna kan tawrh te hian thlamuan te hi kan duh lo mawni aw tih mai turin lungleng renga awm te hi thenkhat chuan kan duh zawk emawni tih mai tur a ni a. A eng zawnga thil thlir hram hram tura anmahni hmangaihtu ten an zirtirna te pawh ngaithla tha duh miah lo, indawm kun tlat mai an awm thin. Chutiang a nih chuan. Keimahni taksa ah natna leh harsatna lo thleng thin do let tu te hi a natna lamah khan an tang let thei thin a ni. Chuvang chuan chu mihring chu a hma aia dinhmun chhe takin a awm theih phah thin a ni. Rilru lam natna ngei te pawh hi chutiang chu a ni a. Do let lova, intihlim tum lova, intih zangkhai tum lova, lungngaihna khura biru reng mai, tawm reng mai an nih chuan rilru lama rual ban lohna leh natna thuk zawk te pawh chu chu e thlentu ah a lo tang thin a ni. Chuvang chuan vawiinah hian in thinlung mang ang suh se a ti. Hlauh pawh hlau suh se a ti. Hlauh te hi kan ngah em em mai kan dam chhung hian ti rawh u. Mahse, hlauh pawh hlau suh se, a ti. Engvangin maw? In hnenah ka awm zel ang, a ti alawm. Hlau suh u, zam suh u, a ti satliah mai a ni lova. Lal Isua hian, kan Pa hian, keimahni anga kawng tinreng a thlemna tawk tawh, sual erawh chu sual ve lo, Puithiam Lalber hian in hnenah ka awm zel ang. In kalna apiangah kei in hnenah ka awm zel ang tih hi Min thlamuanna a ni a, chu chu tawng thlamuanna satliah mai a ni lo, amah ngeiin a lo tawn ve tawh avangin natna tuar te, mang ang te, lungngai te thlamuan a hnem turin kan Lalpa hi a chak tawk a, vawiinah hian a rinawm tawk a ni tih hriain lungngaihna leh manganna khur atang hian Lalpa lamah beiseina nei tlat ang u. Tumkhat chu thlawhna hian a hripuina tak mai a tuar a, chu thlawhna chu lawng kap a nge thlawhna captain te pawn an duh angin an khalh ngil hlei thei lo va, a lei bawk bawk a, a chhunga chuang te pawh hlavin thi ngei tura inngaiin an tap a, an rum chuah chuah mai a. Chutih lai chuan thlawhna kil khatah chuan mipa naupang hi nuam tih a awm em em mai, phur a awm em em mai hian a lo hlim a, a lo nui awr awr mai a. A han lei deuh leh a awm dan a han danglam deuh nasa piang mai khan a hlim emaw tih tur a ni a. Pa pakhat chuan, Mama, mang angin kan room a, kan thi ngei dawn a nih hi kan tih laiin nga tinge khati tak mai a hlim a i lo awm le? a ti a. Ani chuan, Eng dang a chhang lovin, Ka pu, he thlawhna khalhtu hi maw ka pa alawm? a ti a. Chu naupang chuan a pa thiam zia, a pa thlawhna khalh hnehsawh zia a hria a, a han lei a, a awm dan a an danglam te kha a pan a chhaihna maw ti tlat mai a, a danglam nasat zawh pawh leh hlim zual ting maw tih mai tur a ni. He kan chenna khawvel leh kan nun pumpui khalhtu hi Lalpa a ni asin. Mangane leh lungngaihna zawng zawng kan chunga lo thleng thin zawng zawng te min hriatpuitu leh a remtihna piah lama engmah thlen tir ngai lo Pathian hian min chelh alawm. Chuvangin vawiinah hian lungngaihna tur a awm lo ve, thlamuanna tur a lo ni. Lalpa nen kan intawhna tur, Lalpa nen kan inhriatchian lehna tur zel a lo ni. Thlamuanna ka hnutchhiah a che u, keimah thlamuanna ka pe a che u, a ti. Pathianin kan thusawi te mal min sawm sak rawh se. Amen. Chhungkaw lam la hlan khawvelah hian mikhual ka ni tih lakah Kan sa ang a, kan sak tawpah malsawmna in kan inkaltir dawn nia. Ka chatuan ram min ngaihzual tir thin, Pa hmel ni a ngai en na. Ka zinna ram thlalerah hian ka lalram lupui tlak reng ka nei lo. Nunna thuchah nei lo phei ilang.